Awle, zanin chu ka pa tawngkam tak hawhin hemi lo an han feh a, rinain an chho zau ta a, an lawm rual nena lo an han thlawh khan an thlir vang vang a, e kha vawiin chu Kan rinai tein lo kan chho zau a, hmelma te phut zawk na thawm a ni. Hetiang deuh khan zanin chu kan opponent te phut zawk na thamin hei mah mah a hmawr a intanna a ni in a ti leh ta deuh deuh a, a lo hmu mai mai kha. Block President Pu Sangte'n thu an sawi a, an hrilhfiah chuan kan unaute lo lut kha mi kan chin fel laiin tin a la sawi lai mekin thil a ti a maw? Sawmnga rual an lo lut dawn e an rawn ti a. A ropui hle mai, thingpui te phu zuk na tham a ni tak tak a ni. A kha a ropui ka ti ngawt. Awle zanin chu a mi mala kha chu thu hran chu hran ni se la, Pu Ngaite Pu Sanglura te leh midang mahni ringawt pawh hlui Hlui thum buk lam ni ve hrim hrim. Politic in maw? Politic a sawi khan khatiang han lak luh ka chu a ropui hle mai. Zanin chu hei thlenah Siamte nu hnenah ei khat. Tun tum chu maiuam takin kan malsawmna dawn kan hrilh ang che an ti an hrilh hlah ka nghak hlel ngawt. Amah chuan i hi an sawi takah chuan an veng a hla deuh bawk a an sawi mai a. Zuangtui lama kan kal chungin Zuangtuia kan nu pakhat khan i nu hi house to house in rawn campaign tir la rawn vak rawh se a ti a. Ngawi rawh, a kawng kan zai a, biakinn pawh thleng tha lei thei lo. Chutiang te chu hma daih la dang dang mai lo. Tunah chuan kei chu Remarriage License RL ka kawl rang a dang neih lehna tur kha Zuangtui lam chuan min pe diam a buaithlak khawp mai a, a lelawmawm tak tak a hei zanin chu a ropui hle mai. Chuvangin thil dang an sawi vak pawh a sawi ngaihna awm chuang lo va, ka beisei bakin Pathian malsawmna kan dawng a ti khan a ropui em em mai a, a kha inla chawchal fel vek lo deuh an maw? Nia nakinah An la piang a, kan hriat chian chin chu a lo thar sawmnga zet kha chu kan hria ni mai a. Chuan nia khatia keini kan keini kan mnf unit kan luh a kan fi pek chu a tirah chuan a free tiin Pu Denga ten an ti a, mahse kha ringawt chu dik lo. I cheng khat ni rawh se an tia, cheng khat kha kan pe thin a, a hnuah khan cheng hnih ah kan fun a, kha bak kha eng nge ni an a fi pawh kha ka hre chiang tawh lo, mahse zanin chu zanawt min pe, sawmnga nawt min pe, zanga nawt min pe, kha kha party a Enrollment fee ah kan an dawng kha kha tiang tiang kha ka la dawng ngai lo reng reng a, ka dawn tam ber i cheng nga leh cheng sawm a nia, zanin chu a ropui hle mai mahni bialah tikhan naktuk lam Pathian inrem a tih chuan meeting pui sawtah rally pui kan an nei anga. Thalaiin a bul an tan a, party pui nen beih kan tum a khuate a that theih nan kan Pathian hnenah tawngtai na te pawhin dil ila a tha e. Tichuan naktukah a number te puangin kan bial lawm duhna te pawh kha kan han hmang ang a, phei in han beih phei mup mup ila a tha khawp mai. Zanin chu a lawmawm tak tak a, tin vawiina inhriat hnu vawiinah chanchin lawmawm tak kan neihna chu sawtah Saiha ah District Council by election ah kan han neih dawn khan saw lam saw A kan tha vak mang si lo va, pu bei chhuah kan han chan hnu phei kha chuan kan hupur em em mai a, bjp a lut ta sia, bjp kan hneh lo vang aw kan ti a, by election ah eng ang nge kan beisei em ka tih khan a tlin theihna chance kan nei. 50, 50 chu chance kan nei an ti a, mahse vawiin lamah khan kan pawl khan vote kha sang khat ngawt mai an hmu a, a dawttu nen a inthlauhna kha 347 maw? District Council a inthlauhna chuan tam a nia, Salam District Council bial chu helama kan Local Council Bial vote aia tlem a tam mai a ni. Chuvangin kan huphurh ber bjp laka vote za leh ti chauh mai an hmu leh nghal a. Manipur a piak in hal vel effect emaw ni dawn te ka ti a, aw kha thi khi kha thi em em a han hmuh tlem ka chu a mak ka ti khawp mai. Chuvangin vawiin chu chanchin lawmawm thlen ni a nia, a ropui ka ti tak tak a ni. Awle, enge maw East One-ah hian in candidate tura min rawn hruai lut tu ber hi engati nge maw hemi bialain ka lo din ve reng reng hi a a chhan tak pawhin ka hre bik lo reng reng a. Ka rilru lang reng chu kan nau pakhat lur te ramhnuai kan nau khan lehkha min rawn thawn a, ka bodyguard thin nia, ka pu kha mite kha an nupa'n inthen daih mai a ti a. An inthen chhan tak chu a tia a lehkha he lam kha tawp a, phek leh lam kan keu a, a zawmna khan ka hre chiah lo va. Kha tiang deuh khan kei pawh eng nge maw helai i chuan a ka din chhan tak chu kan ti a, ka hre chiah deuh lo ka ti a, ka ding ve ringawt mai a, pi hlimpui hun lai khan Leh thu te chu kan sawi tui riah te pawh kan ti ve tlauh tlauh a. Kha thi lai khan helai bial in ka la ding ang tih kha ngaihtuah chi neihna pawh ka nei lo reng reng a. Mahse, eng thli chhia nge maw, eng thli tha nge mawin mi nen pai nawk nawk a ti hian an rawn ding a, vote laka kan pu teuh ta mai sia. A ropui ka ti a. An din chinah chuan ei khan hei a rei tul tul a, a kan chhang chhen a, ti fuh ka in ti tul tul mai ka ti a. Phul lehna chawng lian thuam a pa thu sawi ang deuh a mikual pan tunah chuan India siam hi a min an ngai nek lutuk a, ka pu ka damdawi zawrh hi min fak sak rawh, India siam a nia min an lei duh tlat lo tia an fak sak ta Pu Chawnglian Thuam pa kha ka mikual pa damdawi hi lei rawh u, India siam a nia an thiam lova lei an pawlh tak em nia tia a that hmel ang reng kha ania keini pawh kan chhang chiat a nia hei a development ngai a tam a a kan ti fuh ta phian mai a. A, a lawmawm tak takin ka hria a, a kan bial hi kawng thar siamna tur entirna dawrpui velah chuan ding ila, mission veng emaw sawngah chuan awm ila, a Samson kha an nuai tel tam pawh se kawng thar siamna tur awm tawh lo reng reng. Siam zo vek tawh a, a nih loh chuan hetah enge ni step siamna tur an siam zo tawh bawk sia a, an in sak sa tih thatna tur hall tih vel chei thatna tur mai mai nih loh chuan development pawh a lang tak tak thei lo reng reng a, he khai hi kan member zanina Kan lawmlu chu 123 a ni. Cricket tawngin tawngin a century chu kan tin hian ropui hle mai. E, nizana 31 in ti tel lo maw? Chu nen chuan 154 a nih chu. Nizan ami nen chuan 154 vel tihna a nih chu. A ropui hle mai. Zan tin kha ti zat phei chu la a hlauh tawp. Awle, bial a din tih ah khan an sawi a, hei keini bial chu an thiam lo leh enkawl tak em em te khan kan chhangchhiat a kan development tur a kan develop lova leiah Development kalpui tur a tam a tih hian a mipui kan lawm ta em em mai a, kha Pu Sangtea kan block president ina nichin an sawi ho pawh kha tuna hma la lang miah lo. Tin sanction awm vek hnathawh nghal theih a nia, chuvangin hetah kumi a vengthar hnuai lam atangin CWC kha an chhun phei tir ve phawt mai dawn nia. A hnuai lamah te pawh tikhan kan ti zel a, nia helai chu kei pawh damlo kan leh mitthi kan han rauna kan kal khan a kar kawng te reuh ti tih pawh hi PCC hi a lo ni deuh vek mai a, a va lawmawm tak em, hei kei ber hian ka lo hre kim lo zawk a ni hi a ka ti ka ti a, a in lian leh pawisa tam nena kalpui kha chu duhawm a nia. Hei keini bialah phei chuan tuna kal tur chu Zuangtui muanna kudamah sawtah a enge ni keini hriat danah Millennium Centre ang deuh rawh saw sawtiang saw state tinina anmahni thil thar chhuah an puan siam leh eng i lo an rawn show ve theihna tur te, tin a hnuaia car parking pui te, hotel te khang zawng zawng awmna Mizorama in pakhat sak nana Samsona chuan a tam ber. Vaibel che 123 tunah sawm kan ti dawn a ni. Khatia nih kha chuan hetah Thuampui atanga Sawmi muanna kudam thleng kha kawngpui a that loh chuan an ri vut vut mai dawn si a. Chuvangin khatah khan tunah kan engineer te pawh a kawng zauh theihna lai lai lo en vek rawh an ti. Chu chu kan entir a, chu chu kalpui kan tum bawk a ni. Tin, tunah hianin. NHIDC a tum dan chuan Sairang atangin hemi tuna kan tuirial kawng tiat Double Lane hian a lo kal ang a, Ku mi mau mual ral ah tichuan hetian a rawn kual ang a Durtlang ram, Chaltlang ram, khilai ah Brigade Field hnuaiah khuan a lo kal ang a, keini kan chhung lam dan chu kan chaw chhung te chuan a lam tawi pawh in ti lo, Brigade Field pawh saw kan ti lo, Brigadier Field kan ti kher ang a. Nia, Brigadier Field hnuaiah a lo kal ang a, Bawngkawn a rawn verh tlang ang a, tichuan chutah chuan tui remchang laiah a chhuak ang a, Khat atang khan hemi ah lo kawi lut tur a awm bawk a. Tichuan, Muthi ramah a mual chukah kutah a kal anga airfield thlang khawi lai maw khuan tuirial kanin hetah a chalfil tlang lam panin kawng khi tikhian a kal dawn a, hetah Seling atanga lo kal nen khian khawi lai maw khuan a inzawm dawn a ni. Kha kha kawngpui, tuna tuirial kawngpui tiat hian a kal dawn. Chuvangin a Zualtha ka sawi dan takah cycle in sikna ang mai sen ven vun mai thiang tiang deuh khan development kal chhoh tur hi a nasa em em a ni. Chuvangin khang zawng zawngah Pathian malsawmna dawng turin hei tunah tun tum kha kan sawi tawh mai anga kan candidate tur te kan ti fel tawh bawk a. Aizawl West chuan kawp rawh tiin min bei nasa mai a, Valte khua tha vak lova in lam a nia tia a nupui a nupui a nu khu kan nu te u a nia khatia inhnai kan ni bawk a, nang a pa ber a pu berin a i zuk kawp chuan a hrethiam a hnuah a tling leh thawm ang an tia. Ka ti khan min nawr nasa ni. A dawt leh chuan East two leh East one kawp rawn tia min nawr leh pura pa ta chhuah dawn kha. Tichuan a hnunung bera min nawr chu South one sawn min nawr viau na South two saw hei le kan candidate tur kha a fuh thei lo bawk a South two saw kawp rawn tia a tul tep a. Ngawi deuh bial hi ka kawp thang tawh a, ka peih tawh lo em mai ka ti a. Champhaiah Champhai leh Khawbu bial ka kawp a, a kan inthlang zo kan tlin ve ve rual khan khawnge ka kalsan ang tih a ngai a. A senso tur leh hah tur zawng zawng kan ti zo va, pakhat tlansan a ngai a, by election a ngai a, An a neitu pa chan kan la chang a, a hah berah kan chang double leh a, kha minu kha kan sawrkar phei chuan ka bial pakhat an la ngai a, a inti ta tu tho sia, a hah zawng zawng chiah e, a kan keng a, ka sim tawh, scholarship nen ka kawp leh a chuti pakin ka peih tawh lo hrim hrim ka ti a, khati chung khan a tul chuan an tia. Kawp tur khan min nawr nasa ve khawp a, a tuna chal fil bial ni sai tual kher khian min nawr nasa khawp a, amaherawh chu ka peih tawh lo hrim hrim a, bial khatah peih tawpin ṭan kan lak a, chuta kan tlak chuan kan tlan rawh se ka ti a, ti hian bial kawp lovin kan lo chhuak thei hram a, e kha va lawmawm em ka ti a ni. Kawp leh hi ka hlau tawh lutuk a, tichuan ah vawiinah pawh an theih tawkin ṭan kan an lang a, mipui hnenah in sawi tura chu hei kan bialtupa kan CM hi ah a ngai a. Development hma kan chhawp heng zawng zawng hi a chhunzawm theih nan amah ina a duh leh duh loh lam pawh ni lovin a bial mipuiten hma kan lak dan a zira min chhunzawm sak thei tu tur a kan siam leh siam lova zir a nih dawn avangin ṭan kan lak a ngai a ni. Kawng e, a vote pawh Tawngkam mawi lo ni suh se, ruling party kan ni bawk a, nga tun tham lo loin in bei te an tih tur a nia maw? Ka ti khan kan han ti chho vang a, tin development lo kal tur hei Pathian zarah a dawtah pawh kan sorkar ang tih beisei ila, Sasti te a lo kal leh phei chuan kum tih tam zel dawn nia. Tun hnunung phei chu inthlan oriented hi Bial tin maiah nuai zali kan han pe a, a nu nuai zanga kan han pe leh a. Inthlan zawh chuan kha em em kha ngai tawh lawng a ka ti zat kha a mamawhna hmunah kan hmang thei tawh dawn a ni. Tunah chuan an mamawh leh mawh lo pawh ni lovin inzatin kha nuai zali nangni nuai zanga kan ti tawp mai a. Khatiang ni lo khan kan development a a mamawhna hmun tak taka hman turin han ti ila, a dawt leh chuan vaibel chhe zaruk te chu nih ngei tawh ka ring a. Khami han hman kha chu chak awm tak a ni tawh. Nuai zaruk a ni lo va, vai bel chhe zaruk te chu e kai a tamin a tam em em mai. Chuvangin khang zawng zawng Pathianin kan hmaah malsawmna dah kha hei kan bial atana kan han hman pawhin hei chu anmahni kan hotupa bial a nia, an chhang che bawk a, develop tur a tam bawk a, an hmang tam tur a ni tih kha a ni reng a, chuvangin bial dangah te chuan ka sawi tawh ang a, CWC chhun tura kawngpui laih ang a kha hemi hi in neih chuan kan laihsak ang chu ti la, khatiang nei kha Aizawl khawpuiah khan an awm tawh lo hrim hrim mai a, chuvangin keini chu khalaia kha kan hma bak leh hi a la nasa em em a ni. Eng pawh ni se la, MNF hi Pathianin a hmachhawp chhunzawm zel tura an tih hi min hualhimna leh min venna hi a ropui khawp a, a mak kan tih khawp hian a nasa a ni. Hetah chuan chuvangin kan theih tawpin ṭan kan la ang a, a dawt leh Pathian zarah kan sawrkar ang. Tunei chuan hei a hma khan chak lohna entir nan lunglei inthlan zawh kha chuan chak lohna entir nan mnf chak lohna entir nan Zemabawk Local Council inthlan kha reference an hmang zawk mai. Tun chung chu khami in leh kha reference ah entir nan an hman turin hei a bul kan tan ve dawn a nia. Hei zan khat kan ti leuh leuh a, 150 rual vel chu pawh tam ber chu zpm ni leh nghal. Chutah An mahni mai pawh lui li lui nga tluk puai te ho leh pu Sanglura te ho ang kha kan han seng lut leh nghal a, a ropui em em mai a, chuvangin. Aw. Chhuanpuiah maw zpm panga leh INC pali pakua an lo lawm lut ve bawk a nih chu. Aw, a la sawi lai mekin maw nang awm hle mai chu ka inzahlinah hian nangni pawh mla ka in lo tel hi a rei tul tul anga a ti fuhin in ti tul tul ang. Aw, chuvangin zainah hian lawmawm kan ti a, damin kan awm anga naktukah kan rally puiah kan thawk thei ang a, tichuan tunei chuan kan opponent lian ber zpm hi ti hian an hniam salh salh mai a, hmun tinah hemi bial hi chu kan hlauh tur ei ngai ang a ruk a kan tih deuh bial bawk a. Tuni chuan an tawng pawr nasa tawh mai a, e khai mai mai kan tla dik lo vang tia an han sawi ngat chuan a lo dik. Chutah pawh kan la, chutah pawh kan la lut, chutah pawh dik a, tunlai chu thang chak chho riau mai a, a lo awm tak tak a ni. Chuvangin zaninah kan mi thar te invaiin lawmthu kan hrilh chu a, kan Block President in sawi ang khan kei pawhin a tun ang huna ka sawi chu mnf ah mi thar leh mi hlui kan awm chuang lo. Hnam rilru pu kan kal khawm a ni mai. Hnam rilru pu kan tih chuan pian tir atangin hnam rilru kan pu sa, kan ni sa vek. Amah chu mnf ah hming ziak hmasa deuh leh hming ziak hlunung deuh kan awm a chu mai chu a ni e kan ti thin. Chuvangin zanah hian senior leh junior kan awm chuang reng reng lo. Kan tangkai dan a zirin mnf an lo luh rualin a then chu candidate an ni nghal tawp mai a maw? Party ah chuan chu chu a ni tlat a. Chuvangin helai hi a ropui ka tia ni pawhin pakhat kan sawi leh lawk ang a. Vaphai ul chawng tuiah khian an kohhran upa Tualliana pa a awm a, a hming chu Pu Hnawh Buta nia chhim mai la. Pulpit an kohhran upa kha nia pulpit-a an sermon chu kan nupui hi cheng sawmruk a ka lei nia, fapa pasarih min hrimsak a, Kan hnenah rei tul tul a man ka ti tul tul. A pulpit sermon ah chuan a chhang ring khawp mai a, a nupui a sitna lam tih loh man a tih thu kha a sawi a ni. Chuvangin nangni pawh zaninah mnf a ka nu chu rei tul tul a man ka ti tul tul mai a, in tih ve thei nan a in thawk anga kan thawk anga malsawmna kan dawng anga Kan thawk chhuak zing a, entawn tlakin a va lo mawm em kan tih khan kan thleng dawn nia, in vaiin kan welcome tak tak chauh a ni e, ka lawm e.